Welcome to PC Shah's channel. Lal Awmpuii le pasal tharau lai nat chu ziak tu Joseph lal chan hima kan khom hing chu tar lang lo mai la kan chung kwa hi pali kan ni a kanau nen hian kanu le pa te bula om lovin kapi le pu te bula kan kho sa ni kan chung kwa hi kan thanim lo na a chung ko in ngei le hlim thei tak kan ni a kan che chiat na hanin chai vel te hi nuam kan ti thei e me ma ama ero chu a tua ma in kan ho than ngai lo ke hi kan u na wa no pangjok ni in ka u hi mikilal fak mo ya ni a ke hi zorin puya zorin tin ko mai thin ka pu hian na chete nei ve a ka pi hian in lam na chel ve thunga ke le ka u chuan school kal lo ni hian arem rema ka pi chu kan pui ve thina ke le ka u hi chu ka pu zara ril tram lo ve mai kan ni ka pi hi pathian thulama tui takmi ni ve a ram hoi le thla te hian min tina ve thei lova Christian tan ngat phei chuan lo tur om lo ti in min hril fo thin ka u nen hian han oi som sari thin mai la kan ma hun chu kan reder si lo August ni somni pakhat kan chuang kaya kanin lo na te chuan eng ma soilok pom lovin kan chuangai tur thumin on hril tamaya in nei tu te hne na chuan ka pu chuan in lo tur kan zon chung chu kan lo om theyangem ati a in nei tu po chuan a lo rem ti ve maya kan veng thenom loka veng pakhata chuan in ruak pakhata om thu chu ka puin min hrila aum na hi phal deuh ma se lo lo thei lo an si a kan luangai mel si kan hu phur u naw ve khop mai ti chuan kan in lo thara chuan kan lut ve taroya a zau tha in room po om ve nuala tiang khopa zau le nuam chu tinge tu manan lo lo le ti te chu ka ngai to mai maya ani khatnia chuan bungrua vel kan singsa a an lo lo na rei to dew niang mai mom chuan room tina hian ri le lo jam khat nuaya ati fai po hau tak khop mai kanau nen chuan room ran ve ve nein mi khwal room a ranin om ve boka kapi le pu te po in room zau takan nei bok bedroom pani omin sitting room zau taka om boka tui connection tha taka om bok zanria te kan nei kham chuan in nei tu pa lo lenga kapu nen chuan anin bia a ke chuan karuma ka le khabu te chu ka rem fela kapin thingpui lo lum sak bok kapu le in nei tu pa rei fening common biang nu chuan hozai rel ve ta a kapi chuan kapu bula chuan in nei tu pa chuan engelon soiti na zota kapu chuan tun thla chu zo trep to si a luaman min pelovanga thlara tangin in luaman chu min pe mai don nia ti ati a kan lom khop mai ti chuan chu zan chu tui takin kan mu hil ta ni atu ga chuan kan in lu thar lo en turin kan tei te nu pa le an fa te pathum chun run zina chomadar som pakhat vela chuan an lo thlenga kapate chuan anin laman boi thu le atuk mai holen ngai thu te chu soya makdeu main hein kan lua tang hian ka uzia hi zoin biak pok anin be khat khop mai a mel ka mu chang te hian lo nei ni om tak mel hian ka mu thina amak ka ti angreng thin khop mai August ni somni pathumani a kapate te po chu ho turin anin siama kapi chuan atu te chu ngai mel khop mai an ho tura mu te chuan hnuka ul dewing ka ria kapi chuan boya I pate te hi ipunen sumustan thleng kan vat thlanga kanon bazar ho ngal do na kanon ho tlai deuh do na nia lekha kha thatakin lo zirla I thiam lo om chuan I u soi lo zot mai don nia ti in kanin thla liam ta a ka u nen chau chuan ina chuan kan nom ta meizel te ka zu a tukver bula thuin ka thian te nen chuan kanin video call vela kan school le kan ngai zong chungchang te soin kan nui ho dar dara chuti lai chuan ka u chuan aruma earphone in lak sak lok turin ati a ka kal nga la mase ka u room chung ka han lu chia chu mun fal deuh taka omang mai hian ka in ria a tlifim hi tho hera are e me mai bok chuta earphone chu lavating ka chuak ta a ka u chu earphone ka pe a ani po games khel turin sitting room lama phei nga la
engdang ngai sak lo chuan ka thian te nen bok chuan kan in bele nga la ka thian te chuan kan in chung chu mu tir turin in ti a ka phone chu ka han her kwal vela chuta ka phone camera chuan ka urum kong khar chu lo lang tel ve a in hong hian ka mutlat mai ka u kha sitting room a phei ngal khan ka rasi a sitting room atanga ka urum kal tur hian minong kalpel nge ngai si ka u chu lo phei le po ni se she om tak kani ka tiril ru a earphone la ka chuana lama kha chuan ka khar le nge si ka thian te ne na rei moi to kan in biak nu chuan kan in thla ve thei hra ma sitting room lama PUBG khel turing ka phei ve nga la ka thu fel deuh chia ti chuan ka u chu ronding hluaya ring leng long hian ka ming pum hian ming kova inin om ativak ringota ka hril hai khop mai ka u chu arum lampan chuan a phei ngal dai le ngal ma se engdang ngai to lem lo chuan zialte zuin PUBG a chuan ka lut ta a chuta ka u bok chu aruma tanga ron chuak thutin ka ming puma ming ko chung chuan izial kha pai ro arim chia aron tivin tuar ni chu aruming kong khara nei veka engtin nge rim po chu ron hriat po ka shelo eng chu hria cheni mo tin ka zial po chu ka pai ve maya min en run chung chuan sitting room lama chuan ron phei ta a thutlenga chuan ron thuina phun deuh bulbula ma se a soi tak chu engma ka hre thei lo engtin ma ka chang le du lova kanin ti thin wakang ti ka hlawani chonulam dar thum le chan ve vela chuan ka pi le pu te po chun lo hota a in chung bung ruwa le chome tui hnai tak tak an lo lei honga ka u om dan po chu ka hril du lem lova e rong bol lo huna ka pi chuan a bol sok soka ke chuan a thei ang ka lo pui ve boka ka u chu la mut thila wangin kan kai tho du lem lo choi kan pei meu chuan ka u chu thutlenga chuan a lo thutum bur to a ka pi chuan choi ma a chungin khom man ma sakarota ka pin bible phor chi ti chuan ka u mel chu thok le khataron in thlak danglam ngal ve khi ni ber mai kalamaron hoi pa chuan engi khati wakamin en ati a khisang zuya thutha sok sok chung chuan a in kuang kwa vei tha na kapin bible chiara tong trai zo nu chuan choi kan siam chun zom ngal maya kan chomei na zir boka ka puar khop mai chote kan nei kham nu chuan pon lama zial zur turing ka chhuah ka urum zon chia zial chu ka zuta a chuta ka urum bang chu chung lama tang chuan kutin sei taka han thayang mai hian aron ri ta rok maya kei chuan enge moti le thlenga seng fele moti na ka lain ka ti a reivak lo nuwa chuan ka u chu lo chuak ve a ka zial ken lai chu ka lo zu ve ti pai minon lak saka chuta ka u bula chuan voina porim chei ti em kha ka han ti a oi om lo e mai ti in zial chu pak khutal tala chuta ka u bula chuan engei ruma khani ti a ibang ron ti ri khrui hruya tin ka zot le a ka u chuan oi om lo thei e mai o ngatinge dot hliramin pu le a ti le a azial ken lai chu voi khat pak le wakin min pe a thlengsil tur chon min lu san le ta ni ka u om dan chu makka tiang reng khop maya engma shelo nge azep mai jok le zialte zuzovin in chunga chon ka lut ve ta a kapu chuan TV ena kapi chuan bible a chiar boka ka u chuan thlenga silzova aru malu tlang nga la ke chuan PUBG bok khel turin earphone nen chuan ka thule taran mai heti hun lai hi dariat lemnit somni panga vel ning ka ria dar somvela chuan ka pi le pu te chuan muturin an room lam chun pana ka pi chuan kong khar le tukver te ka kal thang che ti chung chuan a lut ve ta a chu vele pona zial zu tur bok chuan ka chuak le ngal ka pu te mu to ma se arim le laitar rin hriang ti ka hlo wangin pona ka chuak ani ka urum zon chia che roma chuan thuin zial chu ka han tran khului luya reipo kala om lo tia chuan thom ka hrele ta ka urum atang bokin ani aron hiar rile ta suap mai chutia ka ngai thlak wang lai chuan engemuni hi ron rita bur maya ka zial zu po kham lo takin ka paya ka pi le pu te po chuan ka u thom chun lo hre ve niang an lo tho ve nga la
kavalu chuan kapi hne na chuan enge thilom zia kawa tiringota kapi chuan khatia kan mutur khazung turin kawa chuak le a iu chau hi sitting room a lo oma imuto emoka timaya ina umuto mi ka ti chuan chan po min chang lova chutaron ding hluaya arum lampan chuan atlan pheya tuma ka mamo lo cheu tin aruma tlan lut daya a inkal khum halani tin hlau thon mel takin min lo shrila ka u chu awin kong khar chu kan han chumri burbura ma se hona tumlo mel khop mai arak vak vaka ari burbur mai boka kan hlau thong tak zitani kan thom chu ring boka niang kan in chak dewa thian ho kong kal chu an lo chuang khai wata kong khar chu kan ti che taring muta ka urum chung kan an lut chu le ka u chu ama khuma chuan alo in so burbur mai ni chu man be kan watum nga la ma se lo chak kher mai thian ho zinga lian ber le chak me le mi mai po chu a the thungal noka ma se kan thanim mang renga thapui nen me kan be chuan kan man be thei ta sha mani kapi chuan kan tong trai ange ati a han tong trai tan chi chu ka u chu aw vak vak chung hian ta le ta vak vak maya aman be tu te po chu kan in soi dual dual thei hialani reife chu tia kan tong trai nu chuan boruak chu dai ta dewa kapi han tong trai zo chi chu ka u chu lo om ta reng reng lo mai kan kut le kut te chu kan lo in man be sakwal mai mai ni chu ka u zong chuan kan han hoi kwal nga la ka u kan han mu chi chu ka u chuan ama kut ngei mai chu lo khelani chu arap thlak ka han ti tak em a khel ri ru prup le nga la thisena far tluk tluk bok nen ara pom du khop mai tlema thalai chin chuan an man bet le thuaya thing thit tirin alu chunga kut ngat me vin kapi chu han tong trai le ta a re tong trai nu chuan boruak chu pa ngai ta deu kan han ming chu ka u chu kunmul chung hian lo thing thin nuaya ka pu chuan pom kangin sitting room lama chuan a pom pheya tuk verbula chuan mutirin boruak thiang hima hip tira thian ho po chu thu thlenga chuan lo thu ve in kan chung kwa chumin hnem sap sapa dar som pakhat lai min nen pui nu chuan trin za in rel ta hloma reivak lo nuwa chuan ka u chu ron har ve hlol mai tilom zia zot fi lem lo chuan mut zai kan rel ve ngal maya ka u chu ka pi te bula mu in kei chu in ti pachang luin karuma chuan ka mu thung lulul chu in karen thin hnoya ka mu lui nga tani zana lo reya ka khumpi aloka chuan thom ka hretan ta sazu han ti donila concrete in ani si ari rei ta deuh tia chuan ka phone light chuan ka han chhun kuala thom chu re ngal maka engma mu ka nei lo light chu off in ka mu thale ngala eng thom ma hre chhun zom ta lo chuan ka mu hil ve ta ni ka thang har hlol maya dar zat ka han en ngala jing lam dar thum le chan ve lo ri to ka jun chuak chu bathroom lampan chuan hlau thon na nei mi lo chuan ka chhuah ka mun ma kan thil ton kha ka lo hre chang to reng reng lo chu ni in ka u po amaru ma mu tura ka ngai mai ani ka u room zone ka thlen chuan phun bulbul ri hi ka hria a thon thu chiare mu ka ti maya awaming rei pe ve ka ti suka bathroom ma chuan ka luta ka zungta a chuti lai chuan thil dik lo om chu ka hre chuak thut mai ka u room kong khara khan na tinge puana inzar ka ngai tua chuak zo lova ka zung zo chu ka chuak ngal wata ka room lam chu ka pan ngala phun thom ka hriat po kha are tadaya ma se thori suk su ka om le thlat chuta ka phone light chu onin ka uru ma chun ka han luta a hit suk mai khum kan en chu engma ka hmulo chuta thil hriat chu ka nei ta thut kan ma kan thil ton kha chu mai tuma ka han hoile chu ka u chuan rum takamin nel pa hian a kut khel chung bok chuan a lo ding run mai ni chu a hnung hreta chuan a ma ai sang hreta lo ding ve bok ka hlau lutuk chuan ka pu te au ka han tuma ka au chuak theilo ka che thei bok si lo ka ril ru ero fim veka ka hlau tak zetani chu ta le ka u hnunga mi chu asira ron tol chuakin a khabe thlon tamai ni chu ka hlau lutuk chu ka pok ke lo chau ka ril ru po fim talovin ni khuwa po ka rezui talawani
ka har le meu chuan ka pu te khuma ka lo mu a jing lamdar som le chan ve ri to ka u chu lo pa ngai le vek to a akuta po chuan liam hnu ma eng ma mi lo ti chuan ka pu chuan pastor te ruain kanina chuan anon tong trai ta a kan thla po muang deuh huai mai kan hlo na te po re in ka u po pa ngai to a engtin ma to ngai lo ka u hi school kan ban na ama chawa lo chuan pon lama lo nge nge thina ti hian ka ngai tu ta a thla sang panin omanga pakhat jok chu ka u ko chunga lut nge pakhat cho omanga doini jok ang le ti chu karil lu lo khat tu ni hunakal zela thlani chung chu engma tok lovin kanom ta a school lama po nuam ka ti le to khop mai kan thian hi panga kan ni a keini thian nga hi chu kanin zui big thina kan sual dan le kan fel dan po a in rual khai thin khop mai zir top ni a school kal tur chuan ka in siama chote ka ei sok soka ka ei zo chuan school lampan chuan ka kalta a choma chu class kan la thavia wa lunch break a chuan kan sarin ko khoma voin chonu chu teacher te kan meeting do na wangin chonu chu kan cholang a ti tamaya school no pang chuan yes ti chungin lunch se chu kan ei thuaya thil kan ei lai chuan kan thian ho zinga pakhat chuan zu ina ron rotta a keini po chuan kan hial lem lo school kan banga kanin lama ho lovin zuin tur chuan kan tlang nga la kai phel phola kanin hnu chuan ka thian te chu kanin thara lo leng tur chuan ka som hloma ala ma tho lom ti chung chuan kanin lam chu kan pan ta a kanin gan thlen chuan tu man lo lova azia ka ti ang reng khop mai ka thian te bula chuan ti khan lo thu ro u kan zung lok ange ka ti a kan thian zinga harve pa ngai tak lo ma chuan inin hi ka fangdon aron ti a kei chuan fangro ti pa chuan bathroom a chuan ka lu sana ka zung zo bathroom atang ka chuak chiat chu ka urum lama tang chuan au thom ka hreta ka urum a chuan ka tlan lut wata ka thian dang te pon lo to ka wa mu chuan lo ma chu kai haran lo tum me ka ma se an bula lo ding ve ka mu chuan mirap lu tuk ringot ama chu khabe thon tu ngei kha ni kha in bula kha ding ania ka ti rual chi chuan a bole ngal da ya ka thian te po chun perdor mai ka thian palom po chu hlau chungin sitting room lama chuan kan zon chhuak ka kan sofa chuan kan mutira ka tiril ti khura ka multhi ti ding le tu pakhat chu thian paloma kan zon chua don khan khum hnuai mihring khaberu mai mum rili na zam nuai to ka wa mu kha ni ka thian te nan hlau karina wang ka hril du ta lova kha khaberu kha engtia lo nge tu khaberu nge niang le thian paloma po chu ron har hlol maya chau mel tak chuan ka hlau lu tuk aron ti a tho hluaya a beka kha tlan ta dai maya kan zui wata a to pa chuan anin kan thlenga aruma tlan lut nga la lo manu chu thilom zia kan hril zunga ma se zurim kan lo nam kher bok nen a oi lo vio mai inkom tam to lo ula thang ti pa chuan a fa paruma chuan a lut ta daya ti ngai na vak kan hriat lo wang chuan kan ho san taringot ani in ka thlen chuan ka u chu amel ngai mel reng chung hian lo thu a tin ka han kova ma se min chang lo chuta anui khek ta tur maya kalamaron hoi pa chuan aring chu voi khata vir pa ka au thot mai chuta amarum lama chuan min re lu phe tum ta maya ka tang na sal tuk ma se ka hne ngang lo a chak lu tuk ringot ti chuan min rek lut tange nge a ka urum chunga bangkil pakhata chuan ril or nuang hi lo dinga a thi sena far tluk boka ka hlau tuk chu ka au chel chul mai ani chuta pon lama tang chuan thoma ron ri a bangkila ril or nuang chu bo riai ka upo chu zoi ngal noka khuma chuan atlungal dop mai zana lo ni a ka thian pa pakhat kan polami tho chuan lo thon mel tak hian minong kola enge ni ta iwa lo thon mel ve thian pa tin ka lo hne ma ka thian pa chuan ni zan ka mu mangai u kha na lo that che a I khabe kha lo koi bal veka a ti ni chu ka pu te kha lo thleng man lo sela chuan amu mang chu thleng dik hialing ka ring ani ka thian pa vek chuan mani kan in video call la ya
ka u kong khar lo in hong riai re kha lo mu ni o me ti hian a soi ta zela room chung ka mu thei china khan mi pa pakhat khaberu keng lai le ril or nuang hi ka mu a ka hril du lo char char chea kamunga fu ta chi lo nen ka lo kola ka lo hril ta che ni hi ti in chumi zan vek chuan ka u thian te pon min lo kol ve boka ka u chan chin kan soya a thian te chuan an kol tlang thei lo thu te tun lai mi zia dang lam zia te a ma tang to a ka u mi zian rin hlel thu te chun soi luama i u hian kan zo na po min chang mu mal ngai lova a chang le kan message sa sin ringot lo le o le ai ka tha ti vel bakin min chang ngai lova a status a te la hian a thalak nunga thilra pom mi mai hi fi vak lo hian lo lang tel thina an ti a ma se chu tak chu ke chon ka mu ve ngai mi lo thian palo ma ka ngai tu chuak thuta kol kan tuma ma se tlang thei reng lo nak tu la manina kalma yang ti chung chuan thian dang te chu ka tek school hloma ka thian te po chuan ngai ve na that thun lo soi ve sap sapa atu ka school thul chu kan in tiam rual taringot mai ani hemi zan hi eng thom ma she lovin ka tingtla ve sha ma ka upon eng boina ma tok zui lovin a mangzan khuwa ve ta thaka atuk jing ka han har meu chuan ka pi chon choi lo pe diam to a ka u ero lamu hi la niang mu tur om lo ka pi chuan pastor ina kan chunga kan kalangai tur thumin shila school min thul tiran lo tum shim hi lo ni ka u chu ka kai thowa chote kan eya cho kan ei kham nu chuan pastor te nakal tur chuan kan in siam sok soka dar som le chan vea chuan pastor te in chu kan thlenga dar khat thleng deuh tho kan oma pastor chuan bible te chiarin atong ta hi ni deuh ber mai holama chuan dora chol ho kan soya ma se ke chuan lo ma ka tlongai thu te ka soya ka kalsan ta zoka loman kan ina thil ton kha ka pi le pu te chu ka hril du lem lo ani ka thian te ka phone call zunga kanin nga khom ta a thian palo mate in lampan chuan gang kal ta thama lo mate in gan thlen chuan ripan lo khaya ataksa chu lo chaw khop mai engmai theilova alo chere me ma anu po chuan thatakin min lo beve a thilom dan le thil thlen dan chu kim chang takin ka han hril zunga ma se la oi vak mel lo ama ero chu afa pa mela lo na mutlat si thian pa chu ka en tlok tloka ka khongai tak zetani chuta lo manu chuan biak po biak lei theilo akha to kian ka hlau ti soya chu bak chu soipo nei bar lo atile a tlailam lo ni a lo dam wat ro o tin kan in thla ta a manin lampan theu chuan kan ho dar ta loma in ka thlen chuan ka pu chuan solai maya son in lu tur dang ka lo bia a anei tu tenen pok an berem to kanin suan maya ngai mel alo ti a ti chuan cho te in mudzai kan rel ta wata atu ka chuan kanin thara chuan kanin sona school pok a thul le mai ani ka uru ma drawar te ado kan te chu kan thiar chuaka motor kan hlang tur chi chu kan ina chuan police le mi papakhat handcuff bun hin lo lut hlol maya kapu chuan thilom zia chu lo zot wata police pa nen rei vak lon biak nu chuan ka urum lampan chuan ngangkal hova police chuan khum hi choi son ro u a han ti a khum kan an choi son chi chu mihring khaberu chu lo lang ta hiu mai ni chu kapu le ka u chuan an rap lut tuka room chun chhuah san dai hialani police ron throi pa chuan komthlanga phu mangai thu soya komthlang lam chu kan pana leikan han lai chu ru ro pani kan lai chuak ta hlol maya mak kan ti tlang khop mai ma se police ron throi pa chuan makati mel ve vak lem lo lei chu kan han lai zawa police ron throi pa chuan kim lo la om ati a police pa chuan ina chuan han throi chhole a thingrem lian vak lo hinon pom chuka ti chuan khaberu le chu thingrem chu kan phum ta a chu te kan phum zo nu chuan thingrem chunga chuan eng tak omang mo tiangai to chung chuan in lampan chuan kan zui chho nga la kan chho pa kan tukver lam ka han hoi chu tukvera chuan mei che pakhat mel thatak mai kan lam ron hoi thlak pa nui san hi ka han mutamaya midang ho chuan an mu ve lo zo ka han tum chia chu mei che mel thatak chu aral tariai riai mai ani in kan han thleng chowa
police pa chuan a ron hruai pa hne na chuan soiro le a han ti a police ron hruai pa chuan a ote chu han thian khara ti hian a soita ni hei na hian nu patuak thar hi an pa hna wangin an in sona mei chia chu lal Awmpuii ni in pui tingang ko mai thina nu fel taima le mong jang tak ni in pian thiam le mel tha tak ani bok ke hi khilai kong pui bul maya khian parolin ka om ve a kalo tong du ve bok nen pui te nu pa nen po chuan kan in betlang nel thuaya pui hi fiam thu du le nui du tak mai ni in anui mel ka mu phei chuan mi nu ma ni se karil ru hian a ei lovin alo du ve ngoi ngoi thina ni kan veng chunga thalai tlangwa le pathloi te chenin ni ang chu thanti thu le an I thu chun lo sei ve sap thina chu wang chuan indem na ka nei ran lo pui te na chuan leng lut ngun telin rilu thalo pui chu ka putran ta a ama ka mu chuan ka mit ka len vel dan po chu dik lovin ka huang chin ka pel ta zau zawa ke korbul le ton zaw nen chawa om te hian ka lo thlir le dau thin achang le thla te lak ruk sakin kumlai zola te chuan ka hisap fo mai ni khat chun pa office ti ka hria a WhatsApp atang chuan ka va betaring ota tongkam thlung pa ngai taka in bia in min reply ve zel boka arei tela in ngai zon na lam tongkam ka chak chuak ta a ma se min reply tamia lo karilu chu chak na wangin a boy tak zet to a ka ti ngai na shelo chu anina chuan ka juk chuk taring ota abula chuan ngati nge min reply lo ti in ka zota pui chuan nui sang chung le fiam thu ti tak deuh tak hian lera pasal nei lai ka ni hi midang zong ro ati a ka du zia po chu ka hril ta tra la ngoreng chuan bathroom lampan chuan a kalta a chuta a ton zaw ngong zaw tak mai ka thilwa mu chuan chak na nas tak min pe in ka zanghal huam mai chuta ka va pan hnaya koi herin fo thut pa chuan a hnute a chuan ka tham sakta a ma se lo du lo kher mai mi hurpa ti chungin tlan chia ta tuma ka va man betta a room chunga chuan ka hnuk luta ka tan na sat e ma wang chuan nek po ka nek hiala ti chuan ka pong sual zui ta ni rilunat mel tak chuan a thapa ke ro chuan ka du tak ka nei chu anuam ka ti hle thung ka du to ka nga ta tia chuan a sei chua ka ni chuan tha ka vota ni chuti lai chuan a pasal office bang chu ron lut thuta Awmpuii saruak veka khumalo trapa mu chuan thilom zia hre thiam nga la mela ti pa chuan minong khoi zui nga la keila chuan lo khoi let ve in kanin sual zui ta kil khata chuan ngui bur hian pui chuan min lo en top maya keila kutalo ramsa to nen kanin sual lai thuthleng ban kan ti bal chu mu fu in alua tak chuan ka vota popa alet ngal top mai ni chuta bo zui ngalina khabe chu ka koibal saka Awmpuii chu ron aw na samai a pasal chu athi to ti hriat tak hian alet zoi ngal na pa pui chu ru matanga tlan chhuah tuma chutia tlan chhuah tum chu vaman bet vatin kut ka thlak zui ve ngeka ka du to ka nuam ka chen pui le nu chuan tiang ringo takal san chu ti in chauka chemte chu la in apuma chuan voinga ka vita ka that zui ve nga la ni hun rei tak chung chu tu man min hre chuak lovin engma tok lovin nun ka mang chho ve zela ma se hun rei vak lo atang khan anu patlarau hian min ti boina sa thin e ma wangin mutmu po tu thalei thei lovin ka oma thilra pom tak tak te min mu in mu manglama te min ti boina sa em thin chu ka tur thei to lova tukin jing khan police station a kalin ka in puang ta a kawa in peta ni ti in hetia tual thattu in ponta ka le an ru ro te phum thatni tak nuwa hi chuan ka u ti boi tu nu patlarau khongai thlak tak te chu ha dam takin an chol ta ni nge yang an thom hria zui tur om ta lo ani